Chinese serial Falling into Your Smile recap ithir me kani tong yawi le ziaw pang te chuan game chu an lo khel me ka chu game a chuan tong yawi chu ne tu jok tin muna chuan adingani an team member dang te chuan chutia tong yawin ne na achanga wang chuan an lo fakhlom hle a ma se lauka ana asia chuatak chu tong yawi chuanin midang te nun dan le khosak phung chu angai poimo vaklawani ti chu asheta a Lucy chenga chuanin lauke soi chu adik nge in ashebok ming senapon athu soi chu alopom ve hle boka en chin na game a chuan ziaw panga chu tong yawin atloma chumi awang chuan atong yawi chu angai sangin thatavia wa chuan ziaw panga chuan angai to ani Lucy chenga chuanin ming sena hna chuan ama thak tu tur mithiam tak zong thale tur chuan ashila Lucy chenga chuanin atho thlok na siam chu anrin la tur thu ashil zuibok ming sena chuan tong yawin Lucy chenga chu adu ani aringa ne tu zoka an tran theina tur chuan tong yawi chu anma mo thu asoitel bok tong yawi chuan professional player ni theidan tur chu asiat ngei atulin asheboka Lucy chenga chuanin ming sena hna chuan tong yawi ta na injirna tur ruwa mana siam sak tur chuan ashilani apa chuanin Lucy chenga chu aron bia anu ina chu asan le to thu chu aron shil Lucy chenga chuanin aron let le ngei tur thu chu alo tiama ming sena chuan tong yawi hna chuan an team pumpui ten ne na an chan na tur chuan rim taka abaya ngai thu chu ashila tong yawi chuan a in buat sei ve mek zel thu in alo chang ani ma se abul thutte atanga hazir that le ngai chu asha thiam lo hle a ma ni to ka thiam ve thokhat to a in ngai to wang ani ming sena chuan tong yawi chu professional player thar ani thu chu ashila tong yawi chuan ui anga ngai anireng thin chu anin to zia thu aposa chenjin yangi chuan tong yawi chu ron bia in zen khothong pui tur hian aron soma tong yawi chuanin lo narin a training chungchanga alung oilo neta chu achia nu hena chuan alo thenani a team member te chuanin an sei boy mai anga chuan angai de uremani tong yawi chu Lucy chenga gema chuan telve a ziaw panga chuan tong yawi hna chuan Lucy chenga hna la khem dil turin hasila ma se Lucy chenga chuanin tong yawin haza ngai na lantir turin ti ma se tong yawi chu agema chuan athatle tathawa ziaw pangan asanga khoite ti hlumatum thu chu ashila ma se Lucy chenga chuanin enga ma chuan alo ngai chong lawani jianianga chuan lo ngai theilovin tong yawin hna chuan Lucy chenga chu ton boy du to lo tur hian alo shila lauke chu thinrim tung hianin aron tho choka tong yawi chu amel ron bok ziaw panga chuanin achung ten anon ko la pianga chutianga athin rim zia thin thu chu alo soifia saknga zunga Lucy chenga chuanin tong yawi hna chuan alet le thoi tur thu chu ashil sui bok fans lam de chuanin tong yawi chuan Lucy chenga chu adu ani an ringa khak deuh hlak tur chuanin thothlok na an siam hlomani anu chuanin chanchin thar chu lo move in tong yawi hna chuan mangai anei le nei lo chu aron zota ma se yawi chuanin training lai ani awangin mangai nalama tlulu tur po hun anei ri lo thu chu alo shila anu chuan yangot anti chu jianianga ani le ni lo chu zot le in tong yawi chuanin ani thu lo shilin an game huang chunga ami pama chhon tur chu are chhun zom ngala anu chuan Lucy chenga chu adu emni ti azot le in yawi chuanin ate ulo mai a ti in phone chu ada ngala chutianga phone ada ngal makna chan chu Lucy chengan aron mu wangani Lucy chenga chuanin tong yawi chu jianiang ne na anin leichi na chu azota mithalo tak anga achu awang chuan yawi chu adem hle ni team member te chuan jianianga chu ahlim lawani ti chu an hrethiam thuaya an thian pa chu cho phursham sham an tumbok jianianga chuan tong yawi chu abial nu hluyani thu chu asoi chuaka hun liam to nu chu ron langin jianiangan game khel thin laya ahlim zia amo chuan ama chu game khel dan zirtir tur chuan tong yawi chuan angena jianianga chuan angen na chu lopom sakin game a chuan zawkian mang tur chuan ashil midangin ron bai antum chuanin alo ven him zel tur thu ashil boka jianianga kutvon theina hun rem sang ane wang chuan tong yawi chu ahlim hle ani mundang lo lang le in yawi chuan jinianga pian cham lom na chuan kalve in lompuina thil pek chu ahlan ve a jianianga chuanin asan pek chu adu zia le alom zia chu tong yawi hna chuan alo shilani
kalmai atum ti chu asia jenianga chuan a career tana esport lamlu chil adu thu chu tongyawi hena chuan a silani tongyawi chuan jeniangan malam hun eng takana yani ti chu asia jeniangan tongyawi thala kalo thona tang chuan a ming thatna le rau puina achante mu puya hriat pui vetla ka chuan a in ngaya ma se chutianga inpo taka omni reng chung si chuan alo let ang ti ero a hre chuak lo thungani tongyawi chuanin lucy chenga hna chuan jenianga lartak nuwa in then an ni thu chu asila team member te chuanin tongyawin ck team te azomani chuanin anin kople mai thei chu an ringani jenianga chuan tongyawi chu vateksin abial nu ni le tur chuan a som le a tongyawi chuanin lucy chenga a in rol ve awang chuanin nuam lo ati in a in thlashon pha ema sin in thlakin lucy chenga chuan yawi hna chuan national game a azwan lu nuwa chuanin achung chang an soina zong te chu are mai arin thu asila fapa tam tak anei awangin tongyawi chuan azo te duat lai da binga chu avian film khurviau tur thu chu asilani lucy chenga midlo sen room chu moin lucy chenga chuanin zote mul allergy anei ani ti chu ashe thiam ngala tongyawi chuan mi tena achan chinan soidan message tele lucy chenga kallaya akutron lang te chu amua lucy chenga ban ozong akhoi okong ka silawa wang chuan dot vekani hi ti in angai to a lucy chenga chuanin chutianga diklo ti don ai te chuan ti in tongyawi ban chu aron kaya tongyawi chu phuzokin jiangyana chuan message aron thon chu amua ama chu mu adu ani ti chu ashe thiam ngal lucy chenga chuan tongyawi message don chu ensak ve chu lotomin tongyawi chuanin lucy chenga mu lo turin athukru ta daya shilfia chu atumani ma se chenga chuan mi tena an soina awang chuanin alo hniala luyau chuan chenga hena chuan khatiang thil kha engwanga ti ngei ni a ti na zota chenga chuan mipa ani anga ati ve tur shimshima chuan anga yani luyawi chuan chenga chuanin nupui anei huna po anupui tana in humna le rin chantlak takani chu aring hle ani jianianga chu texin antun malama anin kara mangai na lo om to chungchang chu avasoya jianianga chuanin tongyawi le lucy chenga te chu anin mangai ton ve chu aringani idea chu vapia in chumi thil chungchang chu hriata nei le nei lo chu avazota idea chuanin jianianga hena chuan yawi le chenga te pani in kara chuan engma a om lo thu chu alo shilani